Mizo thawnthu Rahtea Hmanlai hian Rahtea a awm a, fahrah a ni a. A nu chu nuhrawn a ni a, a nuhrawn chuan a tire thei em em thin a, silhfen tha pawh a nei lova, kawr ṭet tak hi a ha thin a, a chaw atan favai hram chauh a pe thin a, a cher em em a, a nuhrawn chuan hna harsa tak tak te a thawh tir thin a, a hahchanga a chawlh hahdam pawh a phal ngai lova, a haw thei em em a, Rahtea chu naupang khawngaihthlak tak a ni. Rahtea chu a nuhrawn chuan a thihna tur a ngaihtuah nasa thei hle a, a tawpah chuan hetiang hian a ngaihtuah ta a, Ka na der vak anga, inthawi nan Rahtea kan tal loh chuan ka thi ang ka ti anga a tha ang a ti a. Tichuan a nuhrawn chuan a pum a ti na der ta vak a, an sial te, kel te, ar te, vawk te, ui te chuan an thawi a, Engmah a sawt lo va, inthawi nan an ran zawng zawng an talh zo ta a. Rahtea pa chuan ran zawng zawngin ka thawi tawh che, i dam thei chuang si lo, engtin nge ka tih ang che? a ti a. A nu chuan, Ran dang pawhin min thawi leh mah la ka dam chuang lo vang, Rahtea hian min thawi la ka dam ngei ngei ang a ti a. Rahtea pa chuan a ngaihtuah nasa ta em em a. Tin, Rahtea chuan a nuhrawn thusawi kha a rukin a lo hria a, A hlau em em a, ramhnuaiah a tlan bo ta daih mai a. Tin a tlan bo tih an lo hriat chuan pawi an ti em em a. Rahtea chu engtin nge kan koh hawn leh thei ang aw? Khuang kan chawi dawn ti ila a lo haw mai ang an ti a. Rahtea u chu ko turin a va kal a. Rahtea chu thingsiri kungah a lawn a, a par zu a lo tlan a, a u chuan, Rahte, Rahte lo hawng rawh i nun khuang a chawi dawn e, I pan khuang a chawi dawn e, Rahte, Rahte lo hawng rawh a va ti a. Rahtea chuan, Ka u, ka u, kir leh rawh, ka thin ka lung in ei ai chuan thingsiri par ka tlan e, ka puar e, ka fan e a lo ti a, a haw duh lo va. A u chu in lamah a va haw a, a nu leh pa hnenah, Ka koh, ka koh pawhin a lo kal duh lo a ti a, a tih dan zawng zawng a sawi vek a. A nuhrawn chuan a pi a tir leh a, Nangin va ko la, Rahtea chu a lo hawng duh ang e, a ti a. A pi chu a va kal ve ta a. Rahtea u koh angin a ko ve a. Rahtea chuan, Ka pi, ka pi, kir leh rawh. Ka thin ka lung in ei ai chuan thingsiri par ka tlan e, ka puar e, ka fan e, a lo ti leh mai a. A pi pawh chu a haw leh ta a. Chumi hnuah chuan a pa in a va ko ve a. A u leh a pi a chhan dan bawkin a lo chhang leh ta mai a. A pa pawh chu beidawng takin a haw leh ta mai a. A nuhrawn chuan Kane ka ko ve ange tiin ko turin a kal ta a. Rahte, Rahte lo hawng rawh, i nun khuang a chawi dawn e, i pan khuang a chawi dawn e, Rahte, Rahte lo hawng rawh a ti a. Rahtea chuan, Ka nu mi ngai man ang che, Kane ka ngai man ang che, reng a ti a, therengah a chang a, a thlawk bo ta daih a.